Hei, voinia kan program siam tu te kan branch roi tu te du sakna kachanga nikum tele kumin chu kan ria theu angin covid-19 pandemic awangin kanin khom lei thei lova kan roi tu te hian pathian thu soi tur eng po andong ve theu to in karinga maro chu chu ti lai kara a second wave lockdown nu a hun masabera menan du sakhi an chunga kalom ema tin risel na thamin petu pathian chunga po lom thu ka soyani pathian thu thiang lim hi chiar ang u mun katami chau ka chiar mayanga thu soi pa in lak chu atul le kan la chuak thin don nia sam pariat na chang khat atangin chang ruk zovin kan chiarange sam pariat na chang khat atangin chang ruk zovin olalpa kan lalpa leichung zong zonga hian I hming chu awatha em iro puina chu wan chunga te khian ida a mel ma le phubala tu te ti dai na turin nangma do tu te awangin no sen tele nu te hnelai te ka chuak chuanin chakna itingeta iwan ikut chuak te thale arsi irua tho te khi ka ngai tu chang chuan mihring hi enge mo ani a ihriat reng thin ni mihring fapa po hi enge mo ani a ikan thin ni kati thin ani chu pathian aya hnuai deuh chuvini siama ro puina le choi moina I khum tir si a ikut chuak chunga te hian thu inei tira ake hnuaya te engkim ida a kan in nga na tur chu chang li na mihring hi enge mo ania ihriat reng thin ni ti hi kan thu pui ani ngal don ani kan thu ve deuh wang ta a kan tong trai do na nga chumi chungin khongain kan za in I lo ding ang u kan tong trai ange lalpa kan pathian Chan Mari Branch Christian Thalai Polte Shileng Vel Kara in khom na hun thatak mai min siam saka mi zachuang ibiak bok thiang lima kan local khom theya kan lom mani lalpa kan pathian kan thatlai pui ibiak bok thiang lim thleng ve chak tak tak amaro chu he hri awanga in khung hran ngai te damdoin lama om tepo an om kan ringa lalpa chung te pon om na hmuna pol la om puila idam na kutin chel la tidam la in khom le huna te biak buk thiang lim an lo thlen thei to na durin kan dil saka chutiang bokin voinie biak buk thiang lima local te khongai takina thlonin min hotir su la I o min riat tir la tharawi ni mel min mu tirang che kan lalpai so Krista mingin kan di la che amen thuang le ei khovel pa ngai lai khan kum khata achang chuan ei thlasom pahni oma hian ko khran som ni le pahni da te rong bol na kan nei thina nia kan au char thin kha covid-19 anon thleng chu au na tur aom tamang lova amaros tun lai thiam na mangtein zoom mangtele google meet tele youtube live mangte point tiang khan miran som tu hian om ve ni uniwa amaro chu pulpit tak hi kan ding khat ta em mai ni ta chuan thu soi tur tam takhilal pan min pe khol ve a eng bernge ka soyang o tin karil ruwa hun mang tur meron biak khanan oma kan tong trai ya chulaya chuan kha kan hun kal to min pe khol lo ber mai
a thara in buat sei chul mihring hi enge mo ani e hriat reng thin ni ti lai tak mihring chungchanga hi rilruwa alo lian ta a chu voin chnuwa kan zir ho tur hi ani don ani hei khovel zirna hi chuang tam taka a then theyanga amaro chu hemi theological studies background na tang ro chuan mun chuang nia kan then phok thin ani khovel lampang thil rim rim arts ani emo a commerce lamani emo science ani emo a IT lamani emo khang rim rim kha theological studies lamatang chuan secular studies tin kan soi thina ti chuan thuang khat le chu tuna karon soi tak theological studies ti khani le ta ni helama pathian thulam helama khovel lam chu thuang ni hian akal phoka chuta chuan azirna top doctorate thlengin azir vek theya subject in ang hi awang em mayani chuta pathian thulam le khovel lama subject in ang pakhat omve nu chu anthropology hi ni a chu a khovel lama chuan study of man an tianga anthropos chu greek tongania mihring ti na ni a theology systematic theology zirna chuan doctrine of man an ti vele thunga study ti ai khan doctrine han ti deuh trat khan a tharau deuh nge mani chu mihring bik chanchin chu pathian thu atang le khovel zirna atang po chuan he ta zirna top thleng thlen thein chu alo umreng mai ni chu wang chuan mihring hi zir chian fe tam pathian thu atang pon lu chil char doctorate degree nei na tham khovel lam atang pon lu chil char atop thlen na tham kha alo ni a chu wang chuan mihring chungchanga hi aro ro pui hle ani ti kha tatang po chuan a hriat thein ka hria chu wang po chuan aniang pathian po hian a hriat reng thin thu ni china bible chang kanon chiar chua po khan aron soi ni kan kom thanga kan ui te chu a hre thonga ma se a hre reng thin lo ani mai thei mo ma se mihring ero chu mihring enge mo ania i hriat reng thin ni kha thil siam zinga ro pui bik ania wang khan pathian po hian alo reng thin ti kha bible ange kan mu a alo ro pui em ani ti chon eng wangin nge lalpa poina a hriat reng bik thin kan ti le chuan bible kan mu ang ve khan mihring chu pathianin a an puin min siama pathianin an pui asiam kan lo nia wang khan kan lo hlu hle ani ti in bible kan mu le ani an pui asiam kan ni tlata wangin pathianin bible genesis mung ka chang som ni le pasaria chuan pathianin ama an puin mihring asiama atia ka pokhan afia to viewani pathianin ama an puin mihring asiama chuta aron non le na chuan pathianin an pui nge inani asiam ni anti le thap mai ni chu pathianin an puin min siam chuta po chuna chiang view to ma sela du tok lo aron fil fialia an pui nge ina siam ni chu wang chon voinia local khom zong te hi mihring chu kan ni a ti chuan pathianin an pui nge ya asiam te chu kan ni ti na anita ani ti chuan pathian an pui chu aro pui hle maya ma se atluk pui ero chu kan ni lova a an pui kan ni pathianin mihring min siama ama an pui kan ti hian atluk pui ang thiang thang maya enge ni plurality pathian ne na intluk tlang ang ni lovin similarity an na nei asiam kan ni a chu enge kan ti chuan kan hrefikani bible a pathianin mihring chu lei vai vutin asiam phota ti
ti chuan mi hring chuan hlutna ala nei tam lo hle a Mahatma Gandhi lim ang de ura ukhala ni mai ani ala hlu lem lo ta chuan pathian an na tur chi pathianin nun na tho tharaw chu mi hringa a pelu ta chi a ti chuan kan Bible a pathian chu tharawani ti kan puta a ti chuan tharaw chuan tharaw min pe ve ta chi a ti chuan pathian chu tharawani a chi bai buk tu ten tharaw le ti taksit in chi ben buk turani Bible a kan mu a ti chuan pathian chuan tharaw chu mi hring chu min pe ta a ta chuan min dung kan lo ni ta chi maya ta chuan pathian chu kan lo ang ta chi a pathian an na kan nei ta a pathian nun na trom pui tu nun na tharaw nei kan lo ni ta a chu wang chuan thil siam dang hlu ro pui mi hring thian thaber ber le mi hring min tilim thei tak tak te po pathian an pui siam an ni lem lo lai kara kai ni chu pathianin nun na tharaw ama kan an na apek big kan ni awangin khovela min da ta a ti chuan kan hlu em tamaya pathian an pui om chun pathianin direct kan nun na apek om chun kan ni mai ani en tirnan ran nung kan ti te ram sa kan ti te po pathianin adu chuan ti khan alo om tira an tho an lo nung ani maya mi hring poi adu chuan mi hring lo om sela thongal ro se ati ve thei don ti ge chiang renga ma se ti lovin a nara ngai nun na tho a pelu ta thara wa chu mi hring kha minung alo ni ta ni chu wang chon voinia hian pathian an na chu thara wa ania he kan outlook appearance kan pon lam lan dan hi ani lova tharau chung ril lam en thin zok khan tharau nun na min peta a chu chu pathian kan an na ani ta a kan hlut em na ani ta ni ti chuan chu chu nakina ahlomin la soi le taila ti chuan pathianin levei vutin mi hringa siam kan ti khan he kan taksa hi asiamani ti chu achiang ta a chu he kan taksa ngei po hi alo tharau zia khata chuan alang tain ka hiani thil siam dang te chu lo om ro se alo om maya ni asiam har le tuk tur eng kim mai po lo om ro se eng lo om ro se thim lo om ro se alo om mai ni mi hring po lo om ro se ma se atilo du chuna ti thei ti chuan le vai vut nge in mi hring min siam ta a chumi ni chut khami min siam na chan bi ka kha a omani ti kha chiang ani ngei to taula kan that bik zia lan na chu thil siam dang zong zong ai po hian mi hring hi kan dam rei lot lak vekan thil siam dang kum zadam te chu anom ve phiu phiu satel te le thil dang ma se an zongin an ni lo an ti fu wang an lul wang po lo kum za handam vel lol ti chun oma white rhino pakhat te po kum som sari handam vel lol ma se thi ta zui te pon oma mi hring te ro chu kum zadam kan ther furmaya he kan taksa hi pathianina asiam that zia ta po chuan alang ngal ringot in ka hri ani hei ka ngai tu mai thina min siam that zia hi tian min siam maya ta chuan mi hring hian ti bel hi kan nga em mai hei mi zo te a bik chun a kha si te nen pokan ni thawanga etina zuk le muam chungchang te poi kan da bel nem em mai mi hring hian voi ka chu thingtlang an soi ka hri a hei ui no te rul hlut dam doya hian dorvela kuwa an thel na hi an chhuma chi chuan atu ya kha ml nga vel le khian hi pa chu chu ui te kha an pe thina ni an vir cheng rul lutan e chuak te uzel an tia tlat mayana chu chu kan thian pa han lo hrevia adu tho dewa a sirin chalo nei rem chang lo nen a chum tuyang kha bar te mai ni oma rul lu chu e chuak te maya ama po a thizui ve ngal de ka ngai to ta chu thil siam dang chu ku wa tui lut pon thi puyania kai ni chu ku wa thi kan he maya
กูว่าอย่าวางที่เวตูแต่ไปจุดนี้ดาร์การตินที่ตูแต่ไปกันอมกันเถอะมาเสจู่ที่เสียมดังจุกข้านี่ไหมมาเสมิริงจู่กันตักซาปะเทียนอุลุกตักอาเสียมบีกันนี่วางคานโมกูว่าอินนัสซาสะเดนดัมรีหมดที่ไม่ตูเท่นี่ปะเทียนเนี่ยมินเสียมทบีกมันนี่เฮ้ยไม่เจียลจงจ้างแต่พอยันกัดที่ฟูทีนะทิ้งกลางอินกันลู่ชวนกันหันลู่จีเจ้ากันเนี่ยตาชวนตับฉักออกมาที่ชวนจิมนี่เลียนปุ่นเสียมันนี่ไม่ขุดชวนนะตาชวนหันช่วยละอินทริงกันที่ตาร์กันที่ไว้เฟรฟูร์มายันนี่กันในตัวตาทิ้งกลางอินฮีดาการสมนิเลปลีนิขตาเฮียนไม่ฮีอันนุนตัมวักมีอะไรวะนี่จีงานทว่าโรงงานโบลาดาสรีเวลชวนอันเฟลียมเวกตัวนิเลงอินไม่ยันมิดอันนี้อันเฟตละตาดาร์ทุมดาร์ลีเวนันโลโหโรงงานโบลเลยไม่ยอันนุนเลยที่ชวนจานาปนมุมาดารีอัดเวลาชวนไม่ยันมิดเลยเดียร์ตัวจู่อันตับสักไม่ยันมิดชุงค่ะอะไรวักมีอะไรมาเสเอ็นชวนอินจริงไว้เฟรฟูร์ถูไม่ก็ไงตัวตาเฮ้ยประเทศนี้ตักษามินเปียชัดตะกินเดี๋ยวเทรนกัดจู่ไม่ได้กันเอ็มตาเทรนขัดเหตุตักจู่สู้แรงแล้วยันอิบเต็มมีเต็มจักเจ็บไม่เนี่ยที่ขันมั้งคู่แรงไหมอินเดียเรลเชมีอย่างไม่อาทอกโชกันกระทุ่งเบ็ดเราตีไม่ตัวนั้นขุดตุ้แรงไม่เทรนกัดจู่มาเสขัดเตียงจู่ทิ้งกลางปะดาร์การสมนิปลีปะดาร์การเคลมเต็มไม่อันนุนปะอินจริงเอาไว้นี่ชวนกันไม่เจียลจู่ตั้มตักเตจู่อินจริงเตยรอนลอร์ฟูร์อมตักหินค่อยโมหินตักค่อยเงี้ยกัลโจปอยเสียโลจู่ปัทเฮียนกันตักสาหิจู่อามาเสียมทับอันยาวันอาเสียมชาเราเสียมโตอาเสียมชานี่ที่ค่ะอาเสียงมายาอดีตตักชวนจุงอลเวจูอินลุมทักโฮอินจัดเตยวกเตยจูฮิเปย์ละขัดปออันดามังมุติตัวเนี่ยตระฉันกัดที่จุนอินะเกมาเต้นเราลูตาอิจูอินซงเบลคอมละลิตรเองจังเงินนี่รินกันแต่กัดละลุมเตยตวงเตหันเตียนี่อันอินเนมเจียจูอดีตตักชวน800คาร์จูกะเลยไทยตัวฟิมซิมันเฮียนเตียนเตียนี่อันอินนัสติขาเชียงขัดยังจัดอันอินจุงพวกขันอันละดำเซนลุลมาอาจจะไม่ดูตุยอาศัยเฮอามาร์ชะทักงมันละจังนุปุยเตฮาวริงอันอินซาเวจู่พวกอันวกปุยมัวอันอุยมัวขับเป็ดตาเสียอาทิตย์เชียงโดนนี่จู่ทิลเสียมดังเตไอจวนกันสุปีร์ขี้ตะกันอมเสียค่ะปัทเฮียนมินเราเสียมชัดเสียค่ะตาเรื่องวัดปวดจนเชียงตินดรักสเตปอันอินจิวะที่ขันอันที่เราแรงรู้กันรู้จาร์โดดอันสวยจาร์กันอินจิวซาตั้งกันอุยปุยเต็มบอกว่าหันจิวตั้งที่ละจุอันขู่คักงันงานอันทัลติปไม่เท่านี้ไว้กระตาปอจุดเตียงจุกันเรานี่ปัทเฮียนมินเราเสียมทรมายจุกันตักษาเสียมทัดนั่นฉันจุเองดังวางนี่เราวินอามาฝักเล็ดซอยมวยนั่นตูร์เตอามาตานอารมณ์โบลนั้นตานกันอินเป็กเดียวนั่นตูรินอันนี้ไบเบิลอาปอสอยตักษาอินไงนั่นนี่เราว่าลัลปาตานนี่เตติยาจู่วางจวนลัลปาตานอารมณ์เนี่ยวางขันมินเราเสียมทรมันนี่ที่ข้าจู่จวนสวยเจียงมาตักษาฮิอารมณ์คาราวนี่เฮ้ยตุนลายเจรีเตหลาอลาร์มายาเราเล่มักตักเสียมมิริงกันเรานี่เสียขตาสามาปกขานอินเสียค่ะเฮ้ medical science ลำพังเทียมนั่นในเตเพจวนมิริงเราปุยเสียฮิชุดเสละอันชุดชวกเชียงงดอินกันติมูร์เงทริลเลียนจัดสวงติมูร์นะมิริงมินเสียมดานเตเฮกันเบรนกันชวกริงงดป่วยนะเซลล์ชันบิลเลียนจัดสวงอันนี้น่าทอสุบดานเตดินกันลุงอินะกันลุงพุดมินิขตาไว้สมสริจวนที่เซนลิตรมจะสังสริจังจวงมินปั๊มนั่นมันจงจังเตดินกันที่เซนกันนุนนันนาร์อันนี้เสีย
mihring pakhatina thisen zam enge ni kan lian emo kan te moina kan thisen kan nun na ta na kalkual ve na ta na kan thisen zam nei zat kilometer nuai khat vel kan nei chu chuan tha voi ni le chan ve vel ange ni a hual a hel chua thei thu te tin he kan thisen mihring pa ngai na liter nga le chan ve vel kan nei chumi za a somli kan nei lo chuan za som ruk kan nei lo chuan mihring adam that thei lo chung chang zong zong te tiang khan han ngei tua tai la pathia na mihring te min lo siam that ziale min lo siam ro pui zia kha ta chu na chiang em maya chu wang chuan chu tiang khopa min lo siam ro pui tu chu tiang khopa min lo siam thatu ama poina a hriat reng mihring achu kan lo ni wangin he kan taksa ngei poi atana pelet tur kan that lai lai tang po hian pelet deu tur kan ni zia chu chuan ati chiang em mai ani ti chuan kan soita kang khan taksa mai ani lova mihring chu pathianin taksa rilru tharau trichotomy ti nia chumi ina asiam chu anita thil siam dang te chuan taksa neya annunga tharau nei velova keini ro chuan kan nun na tur kha tharau pathian ne na inzom tat kha ani tata wang khan chu kan hlut em na alo ni ta ani chu wang chuan voini ya hian pathian tharau chu kan nun na ania kan hlut na om chun alo ni tlat mai ni etirnan kan mel thata wang te amo hlu kan lo ni mi alova kan pian nal wang em amo kan ho sak em wang amo lekha kan thiam em wang amo kan zirsan em wang amo kan lo ro pui em wang amo a hlu hi kan lo ni ran mi alova lalpa pathian tharau min pek awang chia hlu kan lo ni ti hi kan fiat tharle thalai ta hian kaduani kan mel that na kan pian na kan ro pui na kan thiam na kan ho sak na ni na ro pui kan ne kan income tha kha kan hlut na ni reng lova kan hlut na om chu lalpan tharau min pe a chu kan nunga eng anga le kha thiam sang po eng anga pian nal po eng anga mel tha po ni la lalpan tharau min pe kha alak chuan kan thu zoi nokanga mithidara ri nga langa than bola min phum mai don ani chu wang chuan lalpa chia chu kan hlut na lalpa chia chu kan lo ro pui na alo nia tu ma mihring te in chuang thei kan om lova chu tiang khopa tha chuan min siam ma sela lalpa chau chu kan hlut na lalpa chau chu kan engkim ani zia chu chuan atar lang ani hei tun la ya karil ru om reng chu thalai tlei rol thar zok te pon ninga tam tak ten kan ngai zong te hi mo kan hlut na om chun kan khovel kan ha chol na kan top na emo kan tia kan lir theite kan phone nei thatte kan computer nei chakte mo kan internet nei thakte adanga tamang chu kan mo om chun kan chol na kan dam chan te mo kan tia ta chuan chung chu an om lo chia khan kan nu na buai ta tlat mai ka bial pain min bana om ngai na ka hello reng ka khovela top tia chen ka chumani chunga kut in thak du ut mai kan om ta thlat mai ka khovela top emot ti tari ka lut na abauta ti ni om tak mai chu tiang chuan ka phone tha ka computer tha ka lir thei tha om lo chuan khovel hi ho ta vek lut na dei to lo tu ma poi nga ma angai to lo anga in nga ya dam poi ka thalal lek lo ve tia su tianga hlut na pakhat ma nei to lo in nga ya khovela po kompe to lo tia mani nun na chunga kut in thak du ut na sual bum na beidon na om ngai na hriat lo na dam chan om to lo wa in hriat na kha kan thalai ten an nei tlat mai ni chuwang chuan kan hriat reng tur chu khang kha kan chol na le kan hlut na om chun le kan top na tur kan ma mo ber ani lova kan lut na om chun le kan ma mo ber le kan dam ko chu na poi mo ber chu lal pa ina tharau min pek kha zo ka kan hlut na nia chumi kan nei chung chu tu mai beidon lo turani
kan nu le pa kan in nga na te poi an la bo ral vek don nakin a chuan liron nging sela kanin le lo thatak tak te poi mit khap kar le ka leivunga achang vek thei kan nu pui kan pasal kan mangai kan fa te poi kan cholna kan eng kima kan ngai chuan zan khathil thua engamo wanga kal vek thei an ni chu min a riat lo chuan a khovela to pe motive maya ngai na a khelova ve lo mai kha alo thang don thin ni chuwang chon heng khovel thil mu thei khoi thei zong hi ral ma sela lalpa tharau I chunga a oma kha I lut na ni a kha lalpan a riat ring na chen ya khovel mi te chon thei ngilang miang I extepon thei ngilang miang mo ma se ani chuan tharau a pek che wang le ama an pui siamini wangin a reng che khi berina min riat reng tluka lui he khovela om lo chu wang chuan kan chol na dik tak le kan hlut nom chun chulal pani ti hi I hre thar leng din then khat chu le kha kan thiam velo wangte kan zir san velo wangte le na thatak kan la nei velo wangte tin enge ni khovela chung te mu mal nei lo in ngai farra ni in ngai te sum le pai tam nei lo in le lo nei thave lo in ngai te si le fen po nei thave lo ai ngai te tin no lo ni to wanga kun tlok te lir thei nei ve lo wanga e khovel thil gadgets kan ti tiang tha nei zo lo wang te tin khoi chiat lo ni to wanga in dom kun tlok hun kal to ama tinatu tam tak ngai po ngai to chuak du to lo ngai to chua cha po ip zor chu tiang ang nun lo nei to te har sat na lian tak nei wanga enge ni mani po inferiority complex kan ti neya indom kun ngoya khoeng mungam lo te po theini chunga chon kan reng tur chu khang khovel thil zong khan lalpa min siam tu thil dang zong ay ro pe min siam tu hian min en velo min te velo lalpana tharau ke ma ania da alut ema thil siam dang po pek velo kha ena e khovel tila chon in nga na le mi phavelo win in dom kun maila lalpa zokin khang thil kha min en kana chung rel lam en thin pathian ni na nga chuwa tharau ke ma nia adda awang kan hlut nei angai reng lalpa min huwa chu wang chuan kan lo hluem emani ti hi kan thei ngil lo atan ka duani kan lut zia chu a hriat ve kan chin kan chia chu tak sam number pariat na tang khan engtin nge ani chu pathian aya nuai de chu vini siama pathian aya nuai de chu siam kan nia kan pui lutuk mei che pakat mi pakatin aban me wanga in khai ngot tur hi kan ni lo rang pathian aya nuai de chu siam kan engtin nan kani chu ministry team kan nei ta ni ta chuan kan ministry a chuan pathian a thu bera dot chu kei kan ni ve ma ya adot a chuan ka deputy speaker te ne deputy speaker pani kan ai ani kan nuai chi an ni ta ni tung khat sei ha rong kan bol lain ka u aboral thut ma ya ti chuan arang in karon zan tlan tlei war ani kemper ka zanga le ti ania khami tum khan sei ha khan chu kei ko om to lo ka nuai chi ami te chon ngen tiang le kem kha an lo keng tlangang ka ayan o ani chu kem khan lo keng tlangang kemper zanga le ti chung kha pathian thun lo hril nga ta dang kar kha chung ka nuai chi ami te chon om je chu nang le ke hi pathian ai nuai che siam kan ni a he khovela pathian kan mu thei lova pathian represent in ya chu wang chon he khovela hian pathian tho tur kha nang hian I thok tur ani tinani ta ni chu pathian ai
nuôi chia chú vào chân việc sinh tây căn lâu bơi mo em mà bắt hiền tị tur kha he có vẻ là mụ thầy khoi thầy à chuan nang hi tị turin lalpan na du chia rau pui na le choi moi na khum tira a kut chuak chunga te thu nei tir ati rau pui em mà chú tiang khopa rau pui siam chu mi sinh te hi kan lo ni ama ero chu ka ti don tan chu ti khopa rau pui siam chu ni mai la tluk na awang ero chuan rau pui eden bo chiat na wangin eng ang pon rau pui la van kan kal thei ngot lo eng ang pon chakila pathian kut chuak chunga thu nei tu po ni mai la pathian ai nuai chia siam po ni mai la van kan kal thei ngot lo chu pathian ya tharau min pek chia mai chu tharau kha aron chan dam angai le a chu Isu Krista ni ta chia chu Isu Krista ina kan tharau a chan dam chia khan mi hring chu double in a ro pui ta a chu tir ko pora de podan lo hriat ta ka wangin min ti chak tu a chon engkim ka ti thei hen lo ti ta mi mai ni a mi hring shim will power pa pathian siam dan a ro pui to nen tharau chan dam na Krista a an nei zui ta chu ne chon anin pom chil zui to phei chuan min ti chak tu a chon engkim kha ati thei to ani engkim ka ti thei ti wanga turin vengot turani lo motor tanga zuan thau vengot lamani lo mo chu wang chuan min ti chak tu a zo khan chu mi hringa chu wang ania enga tinge mitam taki zu te drugs te rui thei thil te a sex te khovel ai ru te anin delbe tir le anni na hian shalo ni an mi hring na hring ma po a ke hnuai engkima da ati zu poi kan ke hnuai drugs po kan ke hnuai sex po kan ke hnuai ani to a chu mani ke hnuai mi te tu man an lau ngai lo tu na kan ke hnuai kan phei khoko ma oi ka phei khoki ka lau tu man kan ti ngai lo kan ke hnuai phei khokom chung zong zo kan ke hnuai mi turania kan mi hring na ringot pon kan ne thei pialama Krista nen phei chuan la om kha he kho velain sim thei lo kha thei lo kha alo om lo reng ani pathian hian min lo siam ro pui tu ka ti chuan kan threveka mi pa ale mei chia siam atia pathianin kan threveka lom soi ngai hleine ma se tun la ya chuan angai ji uziu milak lo kan tam chan tatlata chu wang chuan soi zaw vak po ka cha ka ma se pathian hian mi pa ale mei chia min siam chu pulpit atang chuan soi ringotila atok ma yang hemi engani LGBTQ movement chungchang po soi vak tur chu mang ma se mi pa ale mei chia min siam mei che intipa tille mei engani mi pa intinula po hi pathian siam dana chuan mi pa mei che chu mei chia anni a chiang reng chu bak ka soi tam lawang ti chuan le ma ero chu mitam takina kan hrelo chu mi hring chu pathianin thu hril tuwa khan bung thum chang som le pakhata khan mi hring ril ruwa chuan chatuan ada ati chatuan ta chuan chu mi hring chu pathianin chakna wa damchin chu kum som sarinia chakna wa kum som riat po ani thei mi hring kan la thidon ti kha bible chuan aziak ta thi hun kan la nei don ani engani mi hring chu tu ma dam hlen tur kanom lo au pale tu ka dam hlen ti kha an lo mi alowa chu wang chuan thi hun kan la nei dona ma se chu ta tak chuan kan kop chakpa kan kop thlangpa kan thian thaemem a thi pon ke ni chu thi ve tur hian kan in ngai vak mi alo chatuan kha kan dil ro ada tlat dam reng turangin ma se chu kan ria reng tur chu mi hring tan voi kha thi ro dania chu mi nu a ro rel na omanga ti bible kan la thi don thalai thi tam takanom to nu le pa peter putar thi tam takanom to kan reveke chu ta chuan poimo ta ber chu kan la thi dona kan la expire vek don damchin nei apathiana siam kan ni ta chuan poimo ta ber chu chak thain pathian pona a thlir fo le a hria reng nin leng maila chu kan thara wa kha chandam ani lo chuan kan thianga kan thara wa chu a chandam lo tu zok ne na shem huna akalanga
mà sẽ chú cần khara và chú chân đầm Isu Christa anh ấy rõ chuan bắt hiền thi ngay lâu ang chia khan kharao cái mà ni ada cái mà ni chia mu thei to si lo khoi thei to si lo kharao nal hevek turaka achua kanga chu chu chân đầm tu bắt hiền nè na akal thung do này chú vang chuan he khove la rau pui viau mai la bắt hiền ni thatakin min lo siam ma se troi hun roi hun kan la ne nga chu ta tak chu bắt hiền min mangai zia chu thil siam nang te chu an thia an troi ral maya kha khalal panala phal lova a ne na kan tharau ama min pek nge boka kha nuam tak alet le thina tur chuan ama chan dam anga yani chu wang chuan kan nun na chhum re lo te lo langa ral le tam mai hi kan chen tur po ani ma se chan dam na chang chungin he khovela hian kan omanga kan hlue ema pathian pon a hriat na reng kan ni tuma in ngai niam lo tur ti kha bible ina min zir tir dan chu ani lalpan thu thiang lim kan za tan mal min som sakro se